Guitar perh zirna Diki part three ah hian kan sawi tur chu a hmasa berah chuan a vei dan kha kan zir anga a la perh thiam ngai miah lo kha kan hisap avangin a vei dan tur kha simple te kan sawi anga dawtah chuan a thlak hun tur guitar key thlak hun tur ania a thlak na tur ania chumi zuah a hmeh dan chi dang diki tho si mahse a hmeh dan chi dangah kha kan sawi dawn bawk a ni chu chu tun video a kan sawi tur chu a ni a vei dan kan zir anga vei dan han tih ah khan hetia hetia vei ang tak tak kha chu kan zir kan sawi dawn lo a. A chhan chu thiam tan tih ka vei dan thiam map lo tan engtin nge kan tih tan ang tih hi kan sawi ang a, ti hian a awlsam zawngin ti hian ti hian heti tih hi zir phawt ang tian in zir anga in perh thiam hnuah vei dan kha chu nangmahni automatic in helai hi in thiam mai dawn a mahse automatic a in thiam hma sia tih dan tur kha kan sawi dawn ni chu ti hian kan ti phawt ang a hla zawng zawng chu ka em lo mai thei a hla tuna kan zir tur hi hla kan dawn a ni ti hian in ti anga ti hian chuan khatia tih kha in zir ang. Kha kha in hriat thiam ka ring chuan a ki a ki in thlak dawn khan hei ti in hmang dawn e a ki in thlak dawn khan a ki sangah kan thlak chin ang a ki sang chu G key video hmasa kan sawi tawh kha a ki sangah tikhan hriat thiam ka ring chuan A key ah tikhan a thlak lai tak khan tian hei tikha kha tih vawi khat tih zeuh tur a ni. Chuan tuna kan tih tur chu Diki ah kan kal ang a, a ki laiah kan kal ang a, a ki sangah kan kal ang a, chuan a Eki ah kan kal ang. Khami kha kan tih vei vawi hnih vel kan ti ang a, lo tih ve tum kawk awm. One two three. Le. Khat hnih thum khat hnih thum khat hnih. Thum vek hai kan ti leh ang. Khat, hnih, thum a vawi lehna ah. Khat, hnih, thum. Khat, hnih, thum. Khat, hnih, thum. Chuan khami mil ina a rem hla kha tunah hian pakhat kan sa dawn a ni. Tikhan a vei dan tur chu kan sawi zo ta phawt ah lo ngai ta ila. Khami kha lo zir ta phawt tau la kha lo thiam ber ang a chuanin tunah hianin guitar ih hla kha kan perh kan perh dawn chin a ni tuna hetia kan kal kal kualna kha kan hmang ang a a dang kan hmang lo ang a G key A key kim kim a hla i zun ngaih lunglen kha kan sa chhin dawn a ni khami hmang khan i zun ngaih lunglen vang hian maw tikhan a laiah kal ang a chuan G key ah. Mah ten tawn mawng ka tawng ngai lo e kia chuan kan ti leh ang. I zun ngaih lung ngaih vang hian maw chuan zi kia zing a zalin vau thian ka lawi lo ti ve zel ula kha zi kia vun mai bia thu kan inhlem a. Chuan a ngai ang chiah khan na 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 chuan kan sawt ka tang hetah a ti lai sangah kar hlat vanga hma ngaihna nghen laiin chuan a ti lai sangah tho khan deuhna an kai lo lo chuan a inang leh vek tawh dang kha chu. Tikhan kan zai chhin ta ni hemi hmang khan kan tih deuh chu chuanin zawhna awm ta chu engtin nge a thlakna tur hi hriat chat chat theih tih te a thlakna hun tur kha hriat theih tih te kha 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 zawhna awm thei ta a ni. Chu chu a thlak hun tur hre tur chuanin ngaihthlak tam a ngai ta. Entirna tunah khanin i zawn ngaihlung len vang hian maw hian maw ah khan a kilai kan kal ta a ni. Kha kha tam tak chuan kan hre lo thei a, tan tur chuan kan hre lo ve thei ta. Entirnan i zawn ngaihlung len vang hian maw chu thlak miah lo khanin a dik lohna kha awm vak lo a ni. Tin, khatiang lo khan Zikea te kal ta ila, i zun ngaih lung ngaih vang hian maw chu a dik hmel ve tho a ni. Mahse nga tinge a ki laiah khan kal kal a ngai tih a hriat chat chat na chhan kan tih chuanin a hla kha in ngaithla ang a, a phuahtu ina a ki kalna tura siam te khami kha An nge nen an hla original kha kan ngaihthlak tam a ngai ta a ni. Chuvang chu kan ngai kan ngaithla kan ngaithla a, i zu ngaih lung ngaih vang hian maw kan chi ke kan kal daih khanin a hla original kan han ngaihthlak khan a inmil lo tih kha i beng khan a hre thei tur a ni. Khami hre thei tur chu ni ngaihthlak hnem a ngai ta. G key ah chuan a inmil lo a, D key ah tho kal khan a la inmil si lo a, a ki laia kan tum chiah khan a inmil tih kha kan beng khan a hre ta chiah a ni. Chumi hre tur chumi hre tur chuanin ngaihthlak hnem a ngai kan ti ta a nih chu. I hla perh tura kha a original kha i ngaithla hnem tur a nih chu. Chuvang chuan i zun ngaih lunglen vang hian maw kan tih khanin a rawn dik ta chiah ta kha a dik chiah tih kan hriatna chhan chu hetah kimkima sak nen khan kan ngaihthlak rem ta a inmil ta chiah ta a ni. Chumi hre mil chat chat tur chuan i ngaihthlak hnem a ngai ta, i hla sak tur kha a original i ngaihthlak hnem phawt a ngai tihna a nih chu. Chu chu a thlak hun tur hriat dan leh a thlakna tur hriat dan a ni a. Khati bak kha chuan sawi vak ngeiin a kan hre lo a, tih tam a ngai nih chu ni khatah ni khatah nitin tih ti ta la, mi hla ngaithla ta la tih khan a thlakna tur hi zawng kual ang a, tichuanin tiang khanin in ti thei dawn a nih chu. Video biakah chuan a tawp berah chuan a hmeh dan chi dang pakhat Diki hmeh dan tho sui hei leh. Chu chu a inang chiah ta a ni kha kan zir lawk ang chuan hemi video biakah chuan kan duh tawk dawn ania part three bik atan chuan diki hi ti hian kan hmet thin a a ki lai kha ti hian kan hmet thin ta tia hmeh pawh hi lo thiam tawh ka ring ta chuanin g ki hi tiang kan hmet ta a ni hetah pawh hian g ki hmeh theih ta a a ki hi tah hian kan hmet a a ki pawh kha tah hian a hmeh theih ta khami kha kan en a diki hmeh dan chu hemi tho hi diki hmeh dan chu helai hianin helai in hmehna lai hi chhinchhiah ta ula helai atang hian pakhat. Pahnih, pathum, pali, panga, panga naah hianin kan hmet dawn a ni. Hei hemi a var pahnihna ah a nih chu. Khat hnih thum linga ah hian chuan in tih tur chu hei a hnuai ber dawt tu hi hei hian in hmet ang a. Keki hmeh ang chiah khan in hmet ang helai takah hian khat hnih thum khat hnih thum hemi hi heta tanga chhiar a khat hnih thum hi te an in hmet ang a chuan hei hi vaiin hei diki ve diki tho a ni. Nakinah la tawngkai dawn a, tawngkaina chu nakinah kan zir zel anga kan hria anga diki hetah in chhinchhiah dawn nia khat hetiang ti chhin ta ula pakhat a hmasa ber pahnih pathum pali panga naah hian ti hian in ti tawp anga chuan helai hi a ki ang deuh khan hem hem mi nei lo a dawttu tang hian khat hnih thum hei diki tho a ni ka kha ilo thiam ang. Chuan Ziki chu Ziki chu helai hian a ki laiin hmeh dan ang chiah khan a ni ta mahse hetah hian hetah ve thung hian tin hei hi pakhat in insawn vek ang tikhan kan ti tha leng e hei a chung ber dawttu hi hei hian in hmet ang a a hnuai chiah hei hian chuan hemi hnuai leh hi helai hian chuan hei chu vaiin chuan helai hi hetia tih tur kan tih kha hetia tih loh tur te hian hei Ziki a ni khat hnih thumna hi Ziki a ti lai ang a inhmeh chuan hetiang tikhan a ri daih dawn a mahse vawi khat insawn chho theuh ang a tikhan a kha Ziki chuan khatiang chiah chiah khan helai hi kan hlawk ang a hetah. Eki chuan hriat awlsam nan kan ti leng e khat hnih thum a pathum na hi lai a chung leh chiah hi hi hei hi hian kha kha hmeh dan a ni a hmeh a hmeh na hmun a inang lo a hmeh dan chu inang chiah G A D khami kha lo thiam ula chuanin a video dawt leh hi kan sawi leh dawn ta a ni a tangkai leh dawn ta a ni ka vei khat kan ti leh ang D ki chu hetah hian nia khati lo pawh khan hmeh dan chu hetah. A nia hei khat hnih thum atang hian in hmet tan a chuan G G ki chu ti hian nia chuan tah pawh hian tai pawh hian hmeh thei ti hian hei hi nia hei hi nia hei hi nia chuan A ki chu tah hian nia hetah hian G helai a var hi kan kan hlawk G A D khami kha in lo thiam dawn a nih chu chuanin. Ih Diki a per bikah chuan part three na tikhan kan zo a, part four na kan siam nen a chu chu Diki bikah chuan a tawk na nia eng nge eng a tawp na nia chuanin part four a kan sawi tur chu a chei neuh neuh a seven tih te leh a chei mawina hrang hrang kha kan sawi ang a tichuanin hla per hla te pawh kha kan per leh tho ang a tichuan Diki bikah chuan kan duh tawk ang a ki dangah kan kal leh dawn a ni. Kha kha i lo thiam vel anga i thiam vel hnuah part four na kan siam leh ang a chu chu i lo en leh dawn nia.